tuin nge du che a tuin nge lo ngai ven che ti i hriat do chuan lo ngai thla ve ro le pakhat na chuan star room te ubula khani boina le boina inai chan te chu soila hrilna chu i boina chu chin fel ngai na i hriat lo thu soyang che chu i thil hril chu angai vena chin fel pui che a in paya a in pek ngal thei chuanin alo ngai ven che a itan miro pui le rin tlak ni adu ti na nia itan nei angar salawang i thian te emo ikianga omfo te tan mi poimo ini le ni lo hriat idu ani point he thili iti chin the anga i lo mang tang kai don ania patni na an ina ilu emo a omna in chung emo room chunga a omlaya ilu chi a che dan le a omna mun i thlena atak sada danin thak dan te chu i chikla email amu awanga om dan adin dan athut dan te alan moi thei zo na tura ain hair dang lam emo ain siam tha emo ani chuan alo du ru to che ni na ni he thila hian kan mi du te mual chuan lan moi lo kan hlawa mai chhe phei chuan an sam an chu mam seka hei hi hre thiam chuan emo chut thiam chuan an hre thei mai pathum na i crush kenga i omle huna amulai emo inin biak lai emo in phone te chu han khoi san vela games te han khel vela emo message te han type der vela adu ve chati hriat nan tunge i biaka ani lo enge ngai poimo dang inai thu zona aron siam wadang i phone chu ron lak sak dei che adu helang hai hian kan mi ngai poimo te chuan min ngai poimo ve se ti a bai seina kan nei zia atilang ani lok pui zo tak thil